thu cha tối nia tối tết cả soyang rem em ka sai mal mấy thấy ni bokana pathian thu ngai thang mà thay bung rục trang của lê trong sẹp sẹp các cái chỗ ngai thấy mẹ lâu tu soi lại mà thay bung rục trang của trong hiện cần chia ra nghe chút tự chuan nang ni chuan hết tiếng hiền trong trai rồi kan pa và nami iming zaom ro se iram lo theng ro se idu zong van an tiếng in le min ti ro se zai la kan than chua du lai chu iram lo theng ro se ti hin ya hei a Christmas sermon lo le kan thria a kita kan biakin kota khan banar kan tara kan mu ka ringa in khom chuan rem thu leng ro se ti ne ti chuan nak tu ka hianin ti khan choma thu pui Christmas thu pui chonu zan ti khan kan nei chho do na kan ngai thla treu do na chuwang chuanin zaina hianin khatilam hoi kha han sui tuling kan thria a iram lo theng ro se ti toy te in kan ngai to ho do na ni uluk do in lo ngai thaila ti chu enge liango pathian ram lo theng ro se ti na ni mai ani maya ti chuanin zaina hen thalai rol te hi ke mani chawa hen pathian ram a thlengem ti kha kanin en fia kha thain kan thria a hei zani nanga te kan thalai pui tam tak te hum sual le nun diklo an man na bultan na te ni fo thina ni tu chu enge chan kan ti chuan pathian ram ke mani a thlen lo hi chuanin adik tak tak thei lo ani ei Christmas kan man dana te heng song songa kan ni tin nuna pathian ram ke mani a thlen chuan khang song song kha kan pumpel the ni ti kha heila chu teng chuan sani na hian ke mani thewa pathian ram lo thlen thei nan lalpan athu kan soite mal min som sakro se trong trayang lalpa kan pathian min mangai tu kan ruam han na te kan be sei na te a hlo thlin na min mu tira kan lo me zainain thalai rual te lalpa khongai takin kan nun thewa atharin ram lo thleng le sala kan du hle maya I thu te kan soi thiam lo lalpa kan nun thewa atharai ram lo thlen le theina turin I khongai da li su mingin kan di le